Indona le in beina chuan in thron thut luka hlom hi haum vak lovang in ring le in ring in be ra lai hi chuan achak zok chu hne tu han ni mai thina ma se in ring lo lai han in be taka chuan achak zok angalang te po hian hne tu ni na han nei lo fo thina ni di dei ti thumal hi kan lo hre photo thinin arinoma indo pui pani na lun lai khan allied forces te chuan Normandia kumsanga zuko somli pali jun ni rukhan German sipai te chu han bei phut maya he operation hi akot ne matan chuan operation overload ti ane di dei hi han ti vete foa di chuan engemo alama engemo omzia chia le tia han google ngel point mi then khat soidan chu hi nanglo ma sela di ti hi dei ti na maya ni e han tia hein be na hian ram sang som pani borvel za chuan Germany chu han be rona Tawng po sipai te hi nui khat le singa tanga nui khat singru borvel han ni in an soya chuti line German sipai te chu singa borvel lek an om ni in an soiboka chuti ani chuan German sipai te chuan mi pakhat zelin allied forces pathum an bitu mangai don ti na ni chu chuti khopa anin tam lei baka thon thut ani wangin tan mun tha zoka lo om German sipai te chuan ne na han chung zo talo ani khati zat ta tam sipai te khan an ron be an ring reng lova chubaka Normandia chuan allied forces te han ron kai don lo ni in a main intelligence report an lo dong to box ane a intelligence report atanga alandan chuan an omna tanga melza somnga hla kalaya chuan allied forces te chuan an ron be don ni in an lo hria chuwang chuan an sipai tam zok chuan kalai chuwen him tumin kalai lam chu han panta Nazi sipai tam zok te chuan chu wau kam melma ten an ron be haulo tur chu han lo venga chuti line allied sipai tam zok te chuan Normandy chu han lo kai hiu mai si Normandy atang chuan Europa chun ron kain allied forces te chuan ne na han chang chhota khania Nazi sipai te chu buminan omani khatia tang rual pol sipai te Normandia an kai theina turatana mitrang kai tak mai pakhat ta oma chupa chu German intelligence anga thok ani hepa hi homlo sela chuan khovel history hi a in thak dor mai thei Jewish kanti juda te ho tan phei chuan a hnena hian lom thu soi hial tlak ani ome anma ani ti du da juda mi tam tak suat tu Hitlera ne theina tana mala tupa chu tungemo hania engtin chiangemo German sipai Nazi sipai rual chu abum tak le achana chu he video hiana omdona khongai takin he video te hi idu zongani chuan like le hype kha minti sakturin I khongai na karon nge ne he German tana enthak na thok tu pa hian I in lumatangin German sipai ho chu halo bum ngat maya information apek te chu thudik tak ania ma se German sipai te tan chuan atrang kai ngai lo ane amak om mangetro information dik pesia tangkai silo chu hengtin nge mo hati thiam zok le ti chuan Nazi sipai rual te chu ani chuan bum kual zelin atopa chuan tang rual po sipai te chuan apui na mangin ne na chu an chang chhota ne ani na dik taka chuan en thlak na han tho vel a chuan experience engma ala nei lowa ma se chu ti chung chuan khovela en thlak na thok tu ro pui ber pola a ming alang ve to don boxi Hitlera chuan a ring ema chuti line tangrual pol sipai te po chuan an ring hlebok indo pui pani na alo chu ma khan Spain a chuan civil war alo thleng vea Spain rama chuan Republicans tele nationalist te chuan thunei tu zok ni in chuin anin dowa Republicans te chu Soviet Union te Mexico te chuan han tran puya chuti line nationalist chu an ho tu pa General Francisco Franco chuan hoin heti lai hian Nazi sipai te chuan an tran pui ve bokani masea to kumsanga zaku som thumpak kwa April ni khat bor vela chuan nationalist sipai te chuan Madrid churutin Republican te chu han tlom ta atopa chuan nationalist te chu chakin Francisco Franco chuan Spain rama chuan ro ha rel ta ne chuin be na chu papakhat chuan tur hle maya chu pa ming chu Juan Puyol Garcia chu ni Garcia chu Barcelona kholam mi ania arvulai zongan hingeng he afam chu sarkarin a chu saka anu baka afarnu po chu min an rubo bokani
chu mai lani lo chewa melma beitura tirlui ani boka Republicans hole nationalist lamte chu atu ve ma chu hatan puilowa remna du mi ani wangin ale lam chuan a hoton ve mai ni mase topa chuan nationalist chuan an rama chun roan rela an dictator chu Garcia chuan a hole zual ti chuan indo pui pani na chu ron chuak ta Garcia chuan Nazi sipaite chu dan ve nge ya duwa ti chuan ati theitok ti ve nge tumin British Embassy Madrid a mi a chuan avakala British sarkar nena chuan German sipaite Enthlaka du thua vashila antana Enthlatu ni turin ava in pe ni mase British te chuan an lo ring heltlat maya anadil chu tho an lo phalsak lo ani mase Puyol Garcia chuan tektik dang havora Nazi sipaite chu dan nge ya du si ti chuan a thuak chu mangta German Embassy a chuan avakal taroi mai ni German Embassy a chuan Nazi supporter angin na vain soya German ho nena chuan Enthlak na tho adu thu soi boka heti lai hian German ho chuan Britain a chuan Enthlatu han nei mu malo antana Enthlak na thok thei tur alo omta chu an lom hle mai le ngala Puyol chu an hayar ta ni ti chuan code book te chun pe a tin lekha tuye mitlonga mu mai theilo te chu han pe bok poisa fai pound sang thum zet mai han pe tel boka ti chuan London a chuan kala British te chu va Enthlaturin Puyol a chu han tir ta ne mase Puyol chuan German te thuom chu hatum lo Portugal lama chuan a kal ta daya Lisbon a huna khur ta ne German ho nena chuan London atanga report pe angin nain soi thina London a chuan akalpo akal chuang silowa Britain map chu a mangtang kai hle rengot mai ne a library a chuan tourist guide a oma chung map le a tourist guide te mang chuan London chung chang chu engtin tinamo chuan a hreve theisel boxia sipai long rual le sipai ho che dan te chu dot phu chopin German sipai ho nena chuan a thon train chutiang chuan nasatakin German sipai te chu a buma mase German sipai te chuan bum man ni ti anin reng lo ani an hatho chu aoyom le zual theina turin ani chuan German ho nena chuan sub agent ani thu chu hashil thina chung a sub agent te chuan ram sang atangin information anron petrin in na soiboka a report dan chuan Liverpool a chuan Swiss German sumdong a agent atana omve ti soya Glasgow a chuan Venezuelan zirlai chu anhuya thokti soiboka Wales a chuan Portuguese papakhat chu atana thokti a soitel ale khathonte London atanga kengturin pilot pakhat chu atana thokti a soitel cheu mai boka ti chuan anhuya thok mi pali chungchang chu German sipai te hena chuan a hrila mase chung ami soite chu dot vek an ne atak taka anom silawa a dot phu chop vel mai chu ne an chung ko member chungchang te an hatho chungchang te le an family background chungchang te chu German ho nena chuan a thon boka German sipai te chuan a thu soi zong chu han ring vek mai ni engpo ti sual sela a sub agent te chu ani chuan apu mai dona ale khathon te chu a sein a chip chiar thei maya hetiang ani wang hian German sipai te chuan a thu soi chu han ring train a hnuai thok te hlotan chuan thlakhata US dollar zanga chu han pe bok thina tunlai anga chuan a hlut na hi US dollar singkhat sangkhat bor vel aniang chu ti chuna thonin German sipai te sum chu engawazat a chu sakta ne chu po chu ha bul tran na chau chu lania puyalan hatho chuan German sipai te chu ha ti lom ngang mai ti chuan information tamzok la khom turin aron tur ta zela puyala po chuan German ten an ringani ti a hriat awangin lekhathon chipchiar tak chu hathon le ta tuntruma chuan March ni somni pariata Liverpool atrangin indolong longsom pariat zet mai han chuak ti awashila Malta lam an pan nia hriat thute Africa lam beitura an kal nia a hriat thute hasoya heti hun lai hian Liverpool atrang chuan indolong engemaw zat chu han chuak reng boka mase he ale khathon hian German sipai ho hun athlen main British Enthlatu te chuan ale khathon chu han lo mana heti hun laia British Enthlatu te hi MI5 ti anni MI5 te chu British ram chunga thok ania MI6 te ro hi chuan British rampona na han thok thung ti kha hretaila
chuti anga Liverpool atanga long chuak chungchang lekhathon andon taka chuan MI5 te chu han tal bui zota Britain rampum pui maya chuan chutiang lekhathon thon tu pa chu han zong ta ni ma se na sataka an han zon poin puyala chu han man thei ta chuang lowa achan chu kan soita kang in Lisbona om dai miawani MI5 te chuan puyala lekhathon chu uluk takin an han chiara thildik lo omani ti chu han hrethiam mai athu ziak te an han chiara tang chuan a ziak tu pa chu England a chuan awm lo ani ti an hrethiam thuaya atong kam man te chu England a an man ngai ani lo wangin MI5 te chuan chu pa chu mu an chak tar yo maya a lekhathona atum danang chi chuan German sipai te chu bomin an omani ti MI5 te chuan an hre chuak ngala Nazi sipai te chu thudik lo a hrilani ti an hriat taka chuan MI5 te chuan puyala chu mu nge an duwa han zong chuak ta ne ti chuan an lam tanga chuan an siam zui ta puyala chuan British tan chuan Enthlatu na chu a thok ve ta a hmain puyala chuan London chu hala tlo ngai lowa ma se kumsa ka chu somli pani April tha chuan London chu a tak takin a thleng ta ne tuna tan chuan a code name a garbo ti a mang to dona sipai ho information tak tak chu tuna chuan a khoi ta ne alandana chuan German sipai tan chuan a thok ni na lang thowanga arukin German sipai te chu ha bum char char thowang chuti hun livel chuan tangrual bol sipai te chuan Africa marlam chu be antuma chulai hmuna chuan Nazi sipai tam zok chu hanin bun si hetia tangrual bol sipai na Africa marlam an be ma dai tang to hian Puyol chuan German sipai te chu information a thona athu thon danang chuan tangrual bol sipai te chuan Norway chu han be don yom takin nalanga agent pakhat chuan tlanglon mi sipai tam taka mu thu a soya tin midang chuan Canadian sipai te chuan Scotland khotsaklam an pan ni in a mu ti a soiboka chubaka agent pakhat chuan Russian sipai tam zok chu khothlang lam pan turin anin pu cha ti a soiboka ni chutiang chuan agent tu soi chu German sipai hon hena chuna thona ma se Norway chungchang chu a soidu chuang mi alo a report dana tang chuan chung sipai te chuan Norway chu an pan don ni in alang mai chawania German sipai ho hena chuan Norway chu an beidon ti in a soidu chuang lawani ma se German sipai te chu a bi khek lo le a thu soidan kal mang chu ngai belin Norway chu German sipai te chuan ven him man tum ta Africa lam chu an ngai tha ta ne Norway chu tangrual pol sipai te chuan an beang ti chu Hitlera chuan a hlau em a Puyol chuan Hitlera sipai te chu a bum chiang khermai ti chuan November ni riata chuan Africa chu tangrual pol sipai te chuan an beita chuta garbo chuan German sipai te tan chuan thudang a thon le ta tuntruma chuan alai sipai hoina an be hun tur dik tak chu a jiak ta November ni riata tangrual pol sipai te chuan an bea ma se November ni kuwa chuan athu thon chu German sipai te chuan an dong chawani a omzia chu athu thon chu a dik veka ma se a tangkai lo hle amani ni riata chuan tangrual pol sipai te chuan Africa ram chu anon be to sia ma se engkim mai chu a dik vek sia wangin German sipai te chuan Puyol athu thon te chu lom takin nan lo donga na thok tra han lo ti ve em mai ni ithu thon te hi kan dong tlai dewa ha poi khop mai ma se in ha tho hi thok tha tak zetani tin an faka ti chuan thlaiom maza chu German te tan chuan na chu a thok zela an hnuya chuan Enthlatu na thok tu sub agent Mizo ni pasari lai mai hanom ta ne chuan hnuya thok te chu German sipai te chuan lo an pek ve angaya kumsa ha zugo somli pathum bor vela chuan German sarkar chuan Puyol nena chuan thlatin US dollar noi khat borvel chu a thon thrina chung zong chu an hnuya thok te a chomna ta na an pek chu nia ma se ni chuan a pumbil mia zel si athu thon te kha thudik tak zela ani wangin German sipai te chuan an ring ema Britain a chuan Enthlatu dang roi an du talawani tuna chuan Puyol na tho ropui tak mai chungchang chu kan soito donanga di dei chungchanga a thil ti wang hian Puyol hi khovelin a theng hil to ngai lowang Normandia tangrual pol sipai te an han kai don khan rohmanna na satakin siama chuthil chu khovela
sipai chen na rap thak le lian ber pola chuan atel reng tawng sipai nuai engmaw zat chu ram hrang hrang atangin aron kal khawma chumi te chuan tuipui atangin Normandy ya German sipai om te chu han va bei dawn ani chutianga tam sipai te an hanin hor khom taka chuan German sipai te poin thlawna atangin an lo hmungei dawna chu wang chuan German ho bum chu thilol sam tak ani dawn lo mase German sipai te bum na thok tur chuan khovel zong zonga athaber Britain chu na kol mio ani ama khan athu thon te chu alo tlai to ni kha chutiang chu an hlawa wangin German sipai te chuan Puyol an hera chuan lekha thona haron ril to lo turin antia encrypted Morse code anti mang chuan chung thil chu ron thon to turin anti ne Puyol chuan a message thon tur chu Spanish in a thon photanga chung message chu hlom hrang hrang panga a then dar zelang chu a Spanish message chu radio a chuan code angin midang te hriat ve theilo turin a thon don ani tunlai te anga message pa nga ya hanin thon mai the ani thin lova an radio operator te chuan thir hrui ang devin message chu mundanga chuan an thon thina chutianga message asiam danglam jumble message anti mai chu Morse code mangin radio operator chuan German ho nena chuan a thon to mai don ani ti chuan MI69 chuan a lekha thon dan tur te chu an han rel khom ta German sipai te chu engtin chi ange an bum theyang ti an ngai tu ve na sa hle dideya ne na an chan the nge na turin na satakin room han na han siama Puyol chuan German ho nena chuan Londona an hnuai thok pakhat a om thu a soya German ho nena chuan London chimchak lama sipai te chuan leiver an siam ni in a reporta a agent pakhat soidanang chuan Dover longchol muna sipai te chu tam tak an om ni in a hril bok chu mai baka Canada sipai tam zok chuan Southampton lam man ron thleng to ti te ha soya US sipai rul tam tak aron thlen to thule chu mi te chuan chimchak lam man pan thu chu a report bokani chutianga chimchak lam man pan nia a soya wang chuan alan dana kalai muna chuan ron chuan kai an tum ni in alang ta chung thil te chu German sipai te chuan an ngai tu thiam ve thawani heti lai hian Puyol chuan kalaya an kai dona ni hati chuang mi alawa German sipai te bum nan chimchak lama an kal hati thunga chimchak lama kaina nai ber chu kalai chu ni sini Puyol thu thon te chu German sipai hoina han rin the nan chuan tangrul pol sipai te chuan ro man na tam takan siama Britain chik chak lama chuan sipai te chuan na satakin German sipai te bum na han lo thokani leilen hun tam taka chuan thlona trum hun lem chu han siama chunga chuan thinga siam thlona lem te chu han da treu mai chung thlona trum hun lem an siam te chu German sipai thlona te chuan an bom ngeng maya te chuan tangrol pol te chuan German sipai te chu an bum the ani ti chu han hre thiam ta Dovera chuan oil da thatna lem lian zet mai chu han siam boka chanchin bulama chuan King George sa chuan Dover lam chu apana atlo kualna sa hle mai ti an lo tar lang ve bokani chutiang chuan German sipai te bum tum chuan tangrol pol sipai te chuan man lana sa hle maya kalai lampang naya chuan thileng kim mai chu an om tir veka masia taktaka chuan Normandy lama chetan tum hlau thungane balloon anga siam thelret manga teng kan siam tam tak chu hun hrang hrang chuan an da dara vansa tang chuan chung te chu alemani ti hria thek lo le German te chuan chung teng chu atak take mo han tia rau thuam lem tam tak chu German sipai te bum nan chuan an siama mun hrang hranga chuan an da dar nuai mai motor lem le mihring lem thleng chuan an siama kan soitak ang khan leilama chuan Enthlatu nei hek lo le vansa tanga an hmu bak chu German ho chuan an hmulova vansa tang chuan thil lem an siam te chuan atak tak ang hle mai si chuwang chuan German sipai te chuan kalai lama an ron kal don ni in an ngai tlat maya chu tak chu tangrul pol sipai te chuan an tum chu hani reng ani ti chuan Normandy lama kai turin nasatakina in pu cha ta hetianga kalai lambe tur ni om taka nasataka in pu cha lai hian Normandy lama kai turin nasatakin alo in pu cha vereng thoboka chuti lai chun vanei thla takin Hitlera le Japanese ambassador in biang na chu an hret hei hlau mai
Hitlera chuan Japan ambassador nena chuan an vaikhat in be na chu melma te bumnan mai maya anron be turani thua soya avoi ni na chuan na takin aron be don ni in Japanese ambassador nena chuan a hrilani chuti ani chuan Puyol le ka thon chuan Hitlera dokan chu a thleng nge ani ti chu a chianga Hitlera po chuan a ring hle mai ti a chianga ni ti chuan Nazi sipai rual sangtam tak chuan kalai lam chu han pan tamup mup maya kalai vào kam chu ven him nge an tumani kumsaka zakwa somli pali jun ninga nia D-Day machi ati nani chu Puyol chuan German radio operator te chu zandar som pakhat le achan ve an mu thina ni ti a hria an radio te po an off factory nani ti a hrechiang chuti chung chuan zinglandar thumbor vela chuan radio mangin German sipai te chu thu a thon ta anauten hena trangin thilian tham tak thleng tur report om thu a soya That Canadian division te chuan an nau te chu nithum chunga tan eile in an pe ti aron reporta chumiom zia chu sipai te chu in bei tak tak turin an chuak don ani ti nani an ria buk an chu santo thu chu a report zia ti chuan in bei na thlen don thu chu a reporta ma se arin danang chin German sipai radio operator te chu an muvek to si athu thon dong tur chu hanom talova a warning pek chuan om zia nei talo alandara chuan Enthlatu thatak ang chuan alanga athu thon te chu adik vek bokani ma se awahan tangkai lo te lulem ti chuan zinglandar le chan ve bor vela chuan tangrual po sipai te chuan Normandy chu han beita tangrual po sipai te chu han tam ma German sipai te le thum zet an ni ti chuan sipai rual tam lutuk tak mai chuan Normandy chu han kai ta hum mai ti chuan France a chuan tangrual po sipai te chu anin so nget theita German sipai te chuan a ma tang to khan voi ni anron be kha han be sia ti chuan kalai lama chuan sipai tam zok chu han line bun tho maya Normandy lam chu an laron be du chuang lo second attack aom be sein an lo ngak ran rana ma se Normandy a chuan tangrual po sipai rual tam zok chu han kai ta vekani Puyol Garcia thu thon zong chuan German sipai te chu ati boi ne hle maya chuti line tangrual po sipai te chuan Europa ne na han chan thei pha thungani chuti ni lo sela chuan German sipai te chuan Europe pumpui deuh tho chu han thunun toa Britain chau chu an maba kani to mai Hitlera chuan Britain po chu lale pheiselang chuan Kovel pumpui deuh thowa Japan nen chuan ron rel mai don ani sia Juda Jewish hotel chuan awahan rap thak donem ma se chu pathian phallo te po anima na le chutia Europa an chaklo chung chuan Hitlera chu Puyol chunga chuan alom hle maya athu thon te chu thudik tak an ni wang chu ni ti chuan sipai choi moina sang Iron Cross chu Hitlera chuan Puyol chu a thon ta heti live khian Britain sarkar chuan OBE chu alo hlan ve boka a melma tele atan rul puite chuan an choi moi ta ve ti nani chu hetiang hi midang om ve takang mo indo da pakhat ania chuti line melma le atan puite chuan choi moi na han pe ve si chutiang mi chu leilung pian tirata tuma an lom ngai lo Puyol ero zong midang lambi kania German le Britain chuan an choi moi ve si indo lo zo nuwa chuan Puyol chuan Nazi hoin an ron zona hlawa ti chuan thiang in alang derta Venezuela lama atlan chetane heng tu te hi Nigel West London a omina aron zia chuania ani hian garbo chungchang chu aron chui chuakani Nigel West hian Puyol chu chui chu atum hle maya Barcelona telephone directory chu nasatakin nabi gola phone directory a Juan Garcia tiom ang chu a phone veka chutiang mingpula chu an lo tam zek mai atopa chuan Puyol line nai pakhat chu a phone fu ta hlawa ani kaltlang hian Puyol nen chuan Nigel chu anin mu thei ta ne kumsomli zet liam nuwa azum hu chuak theya ti chuan Puyol po chuan Europe lama le chu hadu ve ta Europa ron le nuwa chuan Normandy lam chu vatloa nunna eng zat chiange a chan him ti hrecha kani an na thowang chuan nunna tam tak chu chan him mania Puyol chuan hetiang hian a soi ral thu manga midang te be kadu lova
อาจารย์จูรัลถ่วมเฮียนการินนาติเดรทองอันนี้สิไลฟ์คัดมากับพวกโลวินอินดาวน่าจูกับมัดชนะก็อินช่วงเล่ตีนอันหัดหัวจูช่วงตะกินอาศัยนี่โอ้เลยตุนทรุมตันชวนขัดที่จงคันเลยพอดไม่เสละปัจเจียนเรมาติชวนวิดีโอดังในนินหูเล่ถ้วยกันตุ่มดอนเนีย